Awle tuna ka awmna hi hei chhawrtui tuikhur lar tak kha a ni a, tam tak chuanin kan hre lo maithei a, rual u zawk te chuanin kan hre lar em em mai a. He chhawrtui tuikhur hianin theory ngaihnawm tak tak pahnih a nei a, pakhat zawk hi a nihna dik tak zawk a ni nghe nghe a, khiti laiah khianin a nihna dik tak zawk an ziak a, a nihna dik tak zawk ni lo rawn lar chhuak ta hi a awm a ni. Mi tam takin kan hriat dan he chhawr he chhawrtui hming phuah chhan chhawrtui khaw hming phuah chhan he chhawrtui tuikhur awmzia hi a ni lo zawk hi a lar vak mai a, chu chu tunah hianin kan sawi fiah dawn a ni. He he tuikhur hi hei kan hmuh ang hianin a thuk em em mai a, he tih hetah hianin a chhungah hian hetia zuk luh a ngai a khu. Khu khu ih hetia tuikhur a zuk luh a zuk thal mai theih kha a la ni lova, khutah te khuanin a hran pahin a zuk a la zuk puk a ni khu kan hmuh ang khuanin chuan chu khu tuikhur a ih tui zuk la tur khuanin hetia zuk kun kha a ngai ta thin ta a ni. Heti laia zuk kun kha a ngai ta thin ta a, an zuk kun khanin an bungbu ta kut kut thin a ni ti hian nula ho kha maw. An bungbu kut kut a, chumi an bungbu an bungbu pawsi lai tak chu tlangval hovin ih an lo chhawr em em a, an lo spring te ngeuh thin an ti a ni maw heti laia an bungbut lai kha chu chu theory pakhat awm a ni a, amaherawh chu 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 A dik lova fiamthu thawh nana khaw hrangina khaw midangina kan lo hman thin hi a dik lo a ni an ti a, a dikna zawk chu tunah hian kan ngaithla leh dawn a ni. Pute hna an thawk a, an hnathawh lai hi kan zawt tawp mai dawn a ni. E khami englo chungchang kha ka pu min han hrilhfiah sak la, a nih dan dik tak a nih loh dan kan lo hrilh thin a kha tunah khanin kan entir tawh a, a nih dan dik tak a kha min han hrilhfiah sak ta che. A nih dan dik tak kha nia. Ne Tuanpui hi Neihlala nupui a ni a. Neihlala nu hianin Tuanpui hi a lawm vak lo a mai ang. Maw tan a duh vak lo a niang chu. Chu chu tui an chawi te tui a harsa chung lai chuan a chungah chuanin tui chawi te pawh khan sawi chhel sak thin a. A vawk bual tui tui in tlak loh tih ten sawisel sak a chumi mang ang chuan neih lal mang ang chuanin tui khur a chhun chhuak ta a ni. A kutin a chhun chhuak tawp mai ti hian tun thleng hian ti hianin he tui khur hi chhawr tui tui khur an chhawr em avangin chhawr tui tui khur a ni ta a ni. Chu chu chhawr tui khaw hming phuah chhan pawh hi a ni e. Khami Ih a khurah nula zuk an zuk bungbu a tih vel kha chu Eh kha kha chu thuthang aw thuthang dik lo a ni e ah awm na tha nge tia mite phuah chawp mite nan lo han zel din thu bawl mai mai a ni. Amaherawh chu a tuikhur kha a lar phah ve viau tho bawk a tiraw mi. Lar te fiam thu thawh nan an hmang a lar phah viau a amaherawh chu lar dan dik lo a nia. Keini khua phei chuan kan duh teh lutuk lo deuh a kha kha thil tha pawh niin kan hre chiah lo deuh a, amaherawh chu a lar phah zawk chuan lar phah tho mai, a dik tak mite an hriat phah na anih kha a hlu ve tho mai tih te chu kan sawi a nih chu. A thlirtute khanin he chhawr tui tui khur nihna dik tak te pawh kan hriat chian phah tur a ngai ta ila, a tha awm e ka lawm lutuk e. Awle, lawm e.